Tun tuma rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak tur chu vanduaina atanga hmangaihna ah tih Thailand rama China a chanchin a ni. China chu Isua Krista hming haw reng renga sei lian a ni a. Cambodia rama sakhaw lian tak pakhat a zawm a, an chhungkua hian Kristianna an haw hle a ni. Amaherawh chu a chhungte chuan China chu an haw ta tlat mai a. A chhan bulpui ber pawh China a pu boral vang a ni. China hian a pu hi hmangaihin a hun tam tak chu a pu bulah a hmang a, mahse an sakhuana a an rin danah chuan mite nen hun tam tak inhman dun hnua an chunga thil tha lo a lo thlen palh chuan i thiam loah an ngai thin a ni. A chhungte chuan China chu naupang vanduai bikah an ngai a. A hnu lawkah a patea chu a boral ve leh ta thut bawk a, a patea bulah pawh hian a tal tam hle a. Hemi hnuah phei hi chuan a chhungte hian a vanduai bik niin an ring tak tak tan ta a ni. Chumi hnuah chuan an chhungkaw sum dinhmun nasa takin a tla hniam ta a, an neih zawng zawng an hralh a, mahse leiba an la ngah viau bawk si. Thailand ramri a awm television siamna hmunpuia thawk turin an pem a. China erawh lo awm hnufual turin an ti a, I nun hian muanna a thlen lo, chhiatna chauh lo chu, tiin an chhungkaw zinga mi pakhat chuan a sawi phawng mai nghe nghe a ni. Piang ve lo tawp tur i ni, ti tein an tawngkhum bawk a. China chu kum 80 mi chauh a la ni a, mal hlein a inhre thin. Tum khat chu a thian pakhat hian Seventh-day Adventist kohhrana Tingtang tum zir turin a sawm hlauh a, China chu a rilru a buai hle. Adventist te chuan Isua an hmangaih tih a hria a, Isua chu a haw si a. Mahse tingtang tum erawh a ngaina hle a, zir pawh a chak hle bawk. Adventist biakinah chuan a kal ta a, chumi hnu chuan biakina tingtang tum zir chu a pelh ngai ta miah lo va. A nu leh pa ten Isua chanchin an sawi leh Pastor ten Isua chanchin an sawi chu a inang lo hle a. Isua chuan amah hmangaihtute chauh a hmangaih ni lovin amah hawtute thlengin a hmangaih tih thu te an hrilh a. A hmangaihna chu a nasat em avangin amah hawtute pawh chatuana an nun theih nan a thi a ni. China chu Sabbath apiangin biakinah a kal thin a, Isua a hmangaihna chu a thinlungah thang lianin baptisma a chang ta hial a, a chhungte nen an inzawm leh theih nan a tawngtai thin a, a vanduai bik nia ngaihdan a neih chu dah bo va, amah an lo pawm leh theih chu a duh ber a ni. Ka chhungkua neih let leh ka duh a ni tih leh ka dam chhung zawngin i rawng ka bawl ang a, Pathian dang rawng ka bawl tawh lovang ti tein nitin a tawngtai thin a ni. Mahse, Isua chu reh vawng vawng hian a hria a, Kristian nuna rinna in hna a thawh dan chu a la var pawh chiah lo a ni. A chhungkaw sakhuanaah chuan thil tih an sawi uarin an dah pawimawh hle a, chuvang chuan a tawngtai apiangin a thil tih hmangin a tawngtaina te chu chhan tlak a ni tih finfiah a tum a. Rawngbawlna a kohhran hmalakna ah chuan kum khat chhung atan rawngbawltu ni turin a inpe a. Chumi hnuah chuan Cambodia ramah French missionary te Bible a sempui a. Kohhrana a rawngbawlna chuan a tawngtaina chhang turin Isua a hmin theih a ring a ni. Mahse Isua chu reh vawng vawng hian a la hre tho va, hun eng emaw chen hnuah chuan a lungawi ta lo va, hetiang hian a tawngtai ta a ni. I tan thil tam tak ka ti a, engati nge engmah min tihsak ve loh? tiin. Kum nga hnuah chuan China chhungte chu Cambodia ramah an rawn let leh a, duhthlan tur an nei lo. Thailand rama thuneitute chuan an ram chhunga ram dang mi hnathawka awmte chu hna an thawh chhunzawm theihna turin phalna an pe duh lo va, in leh lo an nei loh avangin China an a in luah haw a fin tura a sawmna chu an pawm ta a ni. Vanduai bik nia an ngaihna pawh chuan awmzia a nei tawh lo va, kalna tur dang an nei miau si lo. Sabbath niah chuan China chuan a chhungte chu biak ina kalah a sawm a, Pawisa in nei lo va, mahse, chutah chuan ei tur kan nei thei ang, a ti a. Kohhran mite chuan a chhungte chu an lo lawm thiam hle a. A chhungte pawh chuan chaw ei ho chu nuam an ti ve hle mai. Sabbath leh pekah chuan inkawm khawm tur leh ei leh in ho turin biakinah chuan an kal leh a. An thinlung chu a lo nem tan a. Biakina Isua chanchin an hriat chu kum tam tak an lo huat tawh Isua chanchin nen chuan a inang lo hle. Kum a vei meuh chuan China chhungte chuan baptisma an chang ta a, chu chu China-a'n thil mak a suangtuah theih lian ber a ni. A tawngtaina chu Isua'n a chhang a, a chhungte chu Cambodia ramah a hruai let mai chauh ni lovin an thinlung chu a neihsak bawk a ni. A dil aia tam daih Isua'n a tihsak a ni. Mak ti tak chungin a thil tih that vang ni lovin Isua avang zawkin a tawngtaina chu chhan a ni tih a hrethiam a. Vawiinah chuan China chu vanduai bikin a inhre tawh lo va, hmangaih niin a inhre tawh zawk a ni. A nun pumpuia Pathian rawngbâwl tura a lo intiam tawhna chu a theihnghilh lo va. Tunah hian Asia Pacific International University, Thailand ramah a nun pumpui rawngbâwl nana hmang turin a inpuahchah a, Pathian thu zirin a awm mek a ni. China hi chawlhni vawi sawmpathumna thawhlawm vanga Asia Pacific International University-a zirlai sang tam tak te zinga pakhat a ni a. Kum sangkhat zakua 88-a thawhlawm thenkhat kha Thailand Mission College tih changtlun nan hman a ni. Chawlhni vawi sawmpathumna thawhlawm hian kum 36 hnuah pawh China leh midang tam tak kha a la tanpui chhunzawm zel dawn a, rawngbawlna atan rinawm taka inpeknaah lawmthu kan sawi e. Khati zawng kha tun tuma rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak theih chu a ni.